Tukin zing puitling Sunday School kan zir lai tur hi chakna aiin finna a tha zawk tih thupui hmangin tukin zingah hian Sunday School kan zir ho dawn a ni. Hei vawiin hi November ni riat a ni a, Pathian ni hmasa ah khan khawvel Sunday School ni a ni a, hei kan hri avangin Kohhran mipuiin kan zir thei lo va, amaherawh chu mimalin ti hian thahnem ngai deuhin zirtirtuten ti hian zirtirna an buatsaih thin a. Tukin zingah hian thuhriltu Bungkua chang 11 atanga 18 thu kan zir ho dawn a ni. Kan thupui kha chakna aiin finna a tha zawk tih a ni. A hmasain Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Thuhriltu Bungkua chang 11 atanga 18. Ka han thlir leh a, ni hnuaia intlansiaknaah mi chak chu a hlawhtling chuang lo va. Indonaah mi huai a hlawhtling chuang hek lo. Mi fingin ei tur a hmu bik lo va. Mi ni khuahria an hausa chuang hek lo va, mi themthiam in duhsak an hlawh chuang hek lo. Mi zawng zawng chungah hun leh khuarel ang angin a thleng mai zawk tih kan hmu a. Mihringin ama hun pawh a hre si lo va, sangha len hlauhawma man leh sava thanga awk ang maiin mihring fate pawh an chunga lo thleng phutin hun tha lovah an awk thin a ni. Chang 13 na ni hnuaiah chuan hetiang finna hi ka hmu bawk a, ka tan ropui hle in a lang. Khawpui te tak te a chhunga mi tlem te awmna chu a awm a, lal ropui takin a rawn bei a, a hual a. Hual dai nasa tak a theu a theu hnan a, tin chu khuaah chuan mi rethei fing tak a awm a. A finna in khawpui chu a chhan chhuak ta a. Mahse, tumahin chu mi rethei chu an hre reng lo. Mi rethei finna chu hmusita awmin a thu pawh ngaihthlak ni lo mah sela, kei chuan chakna aiin finna a tha zawk ka ti tho a ni. Mifingte thusawi zawite pawh mi ate zinga roreltu au fak aiin a hriat that theih zawk. Finna chu indona hriamhrei aiin a tha zawk a, mahse misual pakhatin thil tha tam tak a ti chhe thin. Tukin zinga kan thuvawn tur hi changkua, bungkua chang sawm pahnihna a ni a, mihringin ama hun pawh a hre si lo va, sangha len hlauhawma man leh sava thanga awk ang maiin mihring fate pawh an chunga lo thleng phutin hun tha lovah an awk thin a ni. Vawiinah hian khawvela lo piang zawng zawng te tana khuarel thuhmun a thlen thu te, mihringin a hmaa thil lo thleng tur engmah hriat lawk loh thu te leh chakna aia finna a tangkai zawk thu te kan zir dawn a, thuhriltu thu leh hla kalpui dan hi a let thut thut a, thupa ngai vawi khatah sei tak a sawi a sawi ngai loh avangin Thupuia kan hman pawh hian a pumpui a huam vek lo va, kan zirlaia thuhlawm thumna, chakna aiin finna a tha zawk tih hi thupuia kan hmang mai a ni. Pakhatna, mitin chunga hun leh khuarel thuhmun. Chang 11 na thuhriltu hian tih tak zetin a ngaihtuahna vawi tam tak a seng a. Chang 11 na pawh hian hun kal tawh ngun taka a thlir kirna atangin a thil hmuh chauh a thil hmuh chhuah chi nga a sawi te kan hmu a. Chungte chu pakhatnaah intlansiaknaah mi a tlanchak viau avangin a hlawhtling chuang lo. Pahnihnaah, mi a huaisen em avang ngawtin indonaah hmelma hnehin a hlawhtling chuang lo. Pathumnaah, mi a fin em avang ngawtin ei tur a hmu bik chuang lo va, mifing rilṭam hmuh tur an awm ve fo. Palina. Mi fel leh thil hria chu a khawhawi a zauh vang emaw, a remhriatna vang emaw-in a hausa bik ngawt lo va, Pathian malsawmna a chunga lo thlen ve a ngai. Pangana, mi themthiamin eng emaw thiam bik tak a neih avangin mite duhsak a hlawh phah bik chuang lo. Heng zawng zawng chungah hian Pathianin tha a tih anga a rel chu a thleng mai thin a, mitin chungah hun leh khua rel dan ang zelin hlawhtlinna leh hlawhchhamna te hi a thleng mai zawk thin tiin thuhriltu hian a sawi a ni. Pahnihnaah chuan mihringin a hun pawh a hre si lo. Mihringin ama hun pawh a hre si lo va, tia a dah hi Mizo Bible lehlin thar CL-ah chuan mihringin thil lo thleng tur kan hre lo tiin a dah thung a. Lehlin hmasain mihring chungchang a sawi danah hian midang chanchin sawi angin a tih a hmang a, lehlin tharah chuan mahni chanchin sawi angin kan tih a hmang ve thung a ni. Hunin mihringte chunga thil a rawn thlen tir tur hi tumahin an hriat lawk loh thu a sawi a ni. Hun hi kawng thumin then a ni a, chungte chu hun kal tawh, tun hun leh nakin hun tiin hun kal tawh leh tuna thil thlen dan chu mihringin a hriain a hrilhfiah thei a. Amaherawh chu hun lo la thleng tur nakin thil chu engmah a sawi lawk theih loh a ni. Tun hma atangin sangha sangha man nan len hi hmanraw langsar ber te zinga mi a ni thin a. Mihring chunga thil lo thleng chu sangha mantu in len hmanga a man tur sangha in hre lawk miah lova a awk phut thin ang leh sava Thangkamtu thanga a awk phut thin nen a tehkhin a ni. A hma sawi lan tak sangha leh sava an awk dawn tih hre lova an awk thut thin ang hi mihring awm dan pawh a nih thu a rawn sawi zawm a. Chu chuan hun tha lovah a awk thin a ni, a ti a ni. Pathumnaah chuan chakna aiin finna a tha zawk. Ni hnuai tih hi van hnuai tih te nen awmze thuhmun a ni a, thuhriltu buaah hian vawi tam tak kan hmu a. Khawvel pumpui huapa thil sawina a ni. Helai hlawmah hian thuhriltu hian finna thil tih theih zia tar lanna turin tehkhin thu pakhat khawte takte a mirethei fing tak chanchin hmangin a rawn sawi a. Lal ropui tak pakhatin an khua chu rawn beiin a hual a. Chu mirethei thurawn fing tak avang chuan an khua chu chhan chhuah a lo ni ta a ni. Nimahsela, a retheih em avangin a finna hmanga a thil tih te pawh chuan hriat reng a hlawh ta lo va. Thuhriltu hian chakna aia finna a ngaih pawimawh zawk zia leh a ngaihsan zawk zia he tehkhin thu tawi te hmang hian a rawn sawi a ni. Chakna aia finna in thil a tih theih zawk zia lantirna chiang tak niin a hria a, chakna aiin finna a tha zawk a ti a ni ber mai. Thuhriltu hian finna a ngaihsan zia sawi chhunzawmin, mi a ho zinga a hotu ring taka a au vak ai chuan mifingin zawi te a thu a sawi pawh tha a tih zawk thu leh finna hi ralthuam ai pawha tha a nih zawk thu a sawi chhunzawm a. Mi a te zinga roreltu a tih hi roreltu tak tak ni lovin, Bengchheng tak leh intithunei taka rorelna kengkawhtu tihna a ni a. Chutiang rorelna ai chuan zawitea fing taka rorelna neih ai rorelna kalpui a finthlak zawk thu a sawina niin a lang a. Ralthuam tha tak neih ai chuan finna neih finna neiin kawngro a sut zawk thu a sawi zui a. Misual pakhatin thil a khawih pawi thui thei hle a, hotu in emaw, thurawn petu in emaw a tih dik lo phei chuan ram pumin a tawrh phah thin a ni. Helai hlawmah hian mi hausa leh mi lar zawk ten ngaihsan an hlawh zia leh mi rethei leh chanhai zawk ten ngaih pawimawh an hlawh loh zia pawh kan hmu thei awm e. Vawiina kan zir lai atang hian thil pawimawh tak tak zir chhuah tur kan nei a chu a bikin hengte hi chhinchhiah ila, engkim chunga roreltu chu Pathian a ni tih hi. Mihringin vanneihna kan tih te leh vanduaina kan tih te pawh hi Pathian atang tanga chhuak, Pathian rorelna huang chhunga awm a ni a. Sangha leh sava len leh thang hlauhawma an awk thut thut thin ang hian mihring pawhin hre lawk lovin kan thih ni darkar kan thleng leh thut mai thin a nih hi. Lal Isuan inring ringin awm rawh u tia min hrilh hi kan ngaih pawimawh a tul hle a, chu chu hre thar leh thin ila mitinin kan hun pawimawh zia hriat thar leh thin a tul hle a ni. A tawp berah chuan khawvel ropuina te, hosakna te, chakna te leh san zelna te lam thil te aiin chung lam atangin finna leh thil ti theihna te dah pawimawh zawk turin min fuih a ni. Vawiin kan zir kan zir lai hian Finna Lalpa atanga chhuak ngai pawimawh a, mihring duhthusam leh chapona te, sanzelna te, changkanna te chumi aia amah ngai pawimawh a, amah atanga chhuak finna chu kan neih theihna turin min fuih a ni. Kha kha vawiina kan zir lai kan sawi theih tawk ni sela, kan thusawi te, a thu kan zir te kan za tan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.